Bung sawmpathumna, Tin Lalpan Mosia a bia a, Israela thlahte ka pek Kanaan ram va enthla turin mite tir rawh khai. An hnam chhungkaw tina mi, an puipa zinga mi pakhat theuh zel i tir tur a ni, a ti a. Tin Mosia chuan Paran thlaler atang chuan Lalpa thupek angin a kal tir ta hlawm a. An za chuan Israela thlahte zinga puipa thiau an ni. Heng hi an hming a ni, Reuben hnam zinga mi Zakura fapa Samua, Simeon hnam zinga mi Horia fapa Safata, Juda hnam zinga mi Jefunia fapa Kaleba, Isakar hnam zinga mi Josefa fapa Igala, Ephraim hnam zinga mi Nuna fapa Hosea, Benjamin hnam zinga mi Rafua fapa Paltia, Zebulon hnam zinga mi Sodia fapa Gadiela, Josef hnam, Manase hnam an tih zinga mi Susia fapa Gadia, Dan hnam zinga mi Gemalia fapa Amiela, Aser hnam zinga mi Mikaela fapa Sethura, Naftali hnam zinga mi Vopsia fapa Nabia, Gad hnam zinga mi Makia fapa Geuela. Heng hi ram enthla tura Mosian a tirate hming chu a ni. Nuna fapa Hosea chu Mosian Josua a ti a. Tichuan Mosian Kanaan ram enthla turin anni ho chu a tir a, an hnenah, Chhim lam kawngah kal phawt ula, tlangah te lawn chho ula, ram chu eng ang nge tih te, chunga cheng mipuite chu an chak nge chak lo tih te, an tlem leh an tam te, an awmna ram chu a tha nge tha lo tih te, an awmna khua te chu eng ang nge ni, puan in mai nge kulh nei in tih te, tin ram chu a cheng hnawng nge hnawng lo, a ngaw nge ngaw lo tih te va thli thlai ula, tin huai takin awm ula, chumi ram thei rah te chu rawn hawn ang che u, a ti a, grape rah hmasa rah hun lai tak a ni a. Chutichuan an chhuak chho ta a. Ram chu zin thla ler atanga Hamath luhna Rehob thlengin an en thla vek a. Chhim lamah an chho phawt a, Hebron an va thleng a. Chutah chuan Anaka thlah Ahiman hote, Sesai hote, Talmai hote an awm a. Hebron chu Aigupta rama Zoan din hma kum sarih-a din tawh a ni. Tin Eskol ruam an va thleng a. Chuta grape rah bawr khat a tang chawpin an sat chhum a, tiangin mi pahnihin an zawn a, pomegranate leh theipui te pawh an hawn bawk a. Chumi hmun chu Eskol ruam an ti a, Israel-a thlah ten chuta grape bawr chu an sah thlak avangin. Tin an ram va enthla chu ni 40 an thang a, an lo haw leh ta a. Chutichuan Paran thlalera Kadesh-ah chuan Mosia leh Arona leh Israel mipui zawng zawng hnen chu an lo thleng leh a, an hnenah leh mipui zawng zawng hnenah chuan thu an rawn thlen a, chumi ram theite chu an entir a. Tin a hnenah, I mi tirhna ramah chuan kan kal a, hnute tui leh khawizu luanna a lo ni ngei mai. Hei hi a rama thei a ni. Amaherawhchu a rama mi awmte chu mi chak pui pui an ni a. Khua te pawh chu kulh nei ropui tak tak a ni. Tin, Anaka thlah te pawh kan hmu bawk. Amalek ho chu chhim lam ramah an awm a, Hit ho te, Jebus ho te, Amur ho te chu tlangah te an awm a. Tin, Kanaan ho te chu tuifinriat kam leh Jordan lui dungah an awm tiin an hrilh a. Tichuan Mosia hmaah Kaleban mipui chu a ti ngawi thuap a. I han thawk thuai ang u khai, i han la ang u, kan ngam ngei ngei ang, a ti a. Nimahsela a kalpuite chuan, Kan han hneh thei hlawm lovang a, kan aiin an chak si a, an ti a. Tichuan Israela thlahte hnenah an ram han enthlak chu, Kan ram han enthlak chu a chhunga chengte ei zawh hmang a ni. Tin, a awmte kan hmuh chu mi awm khauh pui pui an ni a. Tin, chutah chuan Anaka thlahte milian ho awm khauh pui pui kan hmu a. Khau ang lekin kan inhmu a, anni pawhin khau ang lekin min hmu a ni, tiin a tha lo lamin an sawi a. Bung sawmpalina. Chutichuan pungkhawm ho zawng zawng chu aw chhuah meuhin an tap a. Chumi zan chuan mipuite chu an tap an tap a. Israela thlahte zawng zawng chu Mosia chungah leh Arona chungah an phun nawi a. Pungkhawm ho zawng zawng chuan an hnenah, Aigupta ramah khan Pathianin min tihlum ta then sela aw? A nih loh leh thlalerah hian min tihlum then mai sela aw? Engatinge khandaia thi mai tura Pathianin he ramah hian min hruai leh aw? Kan nupui fanaute chu man tur mai an ni dawn si a. Aigupta rama kir leh hi kan tana tha zawk dawn lawm ni aw? an ti a. Tichuan an inbe hlawm a. Hotu i siam ang u khai, Aigupta ramah i kir leh ang u, an ti a. Chutichuan Mosia leh Arona chu Israela thlah mipui pungkhawm ho zawng zawng hmaah chuan an bawkhup a. Tin, Nuna fapa Josua leh Jefunia fapa Kaleba ram va enthlatute zinga tel ve te chuan an puan an pawt thler a. Israela thlah pungkhawm ho zawng zawng hnenah chuan, Enthla tura kan va fan chhuah ram chu ram tha tak a ni a. Kan chunga Lalpa a lawm chuan chu ramah chuan min hruai anga min pe ang. Hnute tui leh khawizu luanna ram chu Lalpa chungah hel lo phawt mai ula, chumi rama mite chu hlau bawk hek suh u. Kan chaw tur an ni mai a, an inhumhimna chu engmah lo a ni a, Lalpa chu kan hnenah a awm alawm, anni chu hlau suh u, tiin an sawi a. Nimahsela pungkhawm ho zawng zawng chuan lunga den an rawt a. Chutichuan Lalpa ropuina chu inbiakna puan inah Israela thlahte zawng zawng hmaah a lo lang a. Tichuan Lalpa'n Mosia hnenah, Heng mipuite hian eng chen nge mi ngaihnep anga, an zinga chhinchhiahna ka tih thin chung pawhin eng chen nge mi rin loh dawn? Hriin ka hrem anga, ka ti mang anga, nangmahah hian an aia ropui leh thil ti thei zawk hnam ka din teh zawk ang, a ti a. Tin Mosian Lalpa hnenah, Aigupta miten an hre reu reu ange, heng mipuite hi an zing ata i thil tih theihna a i hruai chhuah an ni si a. Hemi rama mite hi an hrilh anga, heng mipuite zingah hian i awm tih an hre tawh a. Hmaichhan meuhin an hmu tawh si chia, i chhum chu an chungah a awm thin a, tin chhunah chhum ding, zanah meiin an hma i hruai thin si a. Heng mipuite hi i tihhlum phiar chuan i hming than hretu chuan Lalpa chuan heng mipuite hi chhechhama a tiam ramah chuan a hruai theih loh avangin thlalera a tihlum a ni tiin an sawi dah ang e. Lalpa chu thinnel tak, ngil neihna ngah, khawlohna te, bawhchhiatna te ngaidam thin, thiam lova ruat te chhuah mai ngai lo, pa te khawlohna avanga fa te, fa te fa leh te, Chhuan thumna leh chhuan lihna thleng pawha hrem thin a ni tia i lo sawi tawh ang khan i thil tih theihna chu hlen hram teh khai. I ngil neihna a nasat ang ngei le. Aigupta ram ata tun thlenga i ngaidam ang hian mipuite khawlohna hi ngaidam teh khai, a ti a. Tin Lalpa chuan, I thu ang chuan ka ngaidam e. Amaherawh chu ka nunna leh Lalpa ropuina tih kha leilung chhalin ka sawi e. Aigupta ram leh thlalera ka ropuina leh ka thil mak tih te hmu a, chuti chung pawha vawi sawm zet mi la fiah a, ka thu la pawm lo mi zawng zawng te hian an thlahtute hnena chhe chhama ka tiam ram chu an hmu tawp lovang a, an zinga mi ngaineptu reng reng te pawhin an hmu bawk hek lovang. Ka chhiahhlawh Kaleba erawh hi chuan rilru dang a put a, mi zui tak zet avangin ani hi chu a va kalna ramah chuan ka hruai ang a, a thlahte chuan an luah ang. Khaile, Amalek ho leh Kanaan ho chu ruamah chuan an awm a. Naktukah let ula, tuifinriat sen kawng lam thlalerah lut rawh u, a ti a. Tin Lalpan Mosia leh Arona a bia a, Heng mi suaksual pungkhawm ho, ka chunga phun nawi thin hi eng chen nge ka dawh ang? Israela thlahte phunna, ka chunga an phun nawina te chu ka hria e. An hnenah, Ka nunna chhalin ka sawi e, ka beng hriat ngeia in sawi ang takin in chungah ka ti ang. In ruangte chu he thlalerah hian a awm ang a, in zinga mi chhiar tawh sa zawng zawng kum 20 a chin chung lam mi ka chunga phunnawi ho zawng zawng te chu ban phar meuha ka awm tir ang che u ka tih ramah chuan Jefunia fapa Kaleba leh Nuna fapa Josua chauh lo chu in lut tawp lovang. Amaherawh chu man tur mai an ni ang in tih in fanau te hi chu ka hruai lut anga, in duh loh ram chu an hria ang. Nangni erawh chu in ruang he thlalerah hian a awm ang. In fate chu thlalerah kum 40 an tei an tei anga, thlalera in ruang te a riral hma loh chuan in nawh chi zawrhna chu an tuar ang. Ram in va enthlak ni zat, ni 40 chu ni khat aia kum khat zel kum 40 chhung zet In bawhchhiatna in tuar phah ang a, tichuan ka tum dan ka tih danglam hi in hria ang. Kei Lalpa hian mi suaksual pungkhawm, mi dodala pungkhawm ho chungah hei hi ka ti ngei ang ka lo ti tawh a. Hemi thlalerah hian an boral ang a, chutah chuan an thi ang Lalpan a ti ti rawh u, tiin. Tin, ram enthla tura Mosia tirh lo kir leh ram chanchin a tha lo zawnga rawn sawi a, a chunga pungkhawm ho phun nawi tirtu, ram a tha lo zawnga rawn sawitute chu hmaah hriin an thi a. Ram enthla tura kalte zinga Nuna fapa Josua leh Jefunia fapa Kaleba erawh chu an thi ve lo va. Tichuan Mosia'n chung thute chu Israela thlahte zawng zawng chu a hrilh a, mipuite chu an lungngai ta hle mai a. Chutichuan zing takah an tho va, tlang chhipah an han chho va. Ngai teh hei kan lo kal e, Lalpan min tiamna hmunah chuan kan kal ang e, kan lo sual ta a ni e, an ti a. Tin Mosia'n, Hmuingilna a ni lovang tih hre reng chungin engah nge Lalpa thupek in bawhchhiat teh reng? In zingah Lalpa a awm si lo va, hmelma te lo tihhlum mai turin chho suh u. In hmaah khian Amalek ho leh Kanaan ho an awm a ni. Khandaia tihhlum in ni mai ang. Lalpa chu in hawisan tak avangin in hnenah Lalpa chu a awm lo vang, a ti a. Nimahsela tlangchhipah chuan kal an tum ṭal a. Amaherawh chu Lalpa thuthlung bawm leh Mosia chu buk ata an chhuak ve lo. Chutichuan chumi tlanga awm Amalek ho leh Kanaan ho chu an lo chhuk a, an bei a, Horma thlengin an vaw thlu rum mai a. Bungsawm pangana Tin Lalpan Mosia a bia a, Israela thlahte bia la, an hnenah, In awmna tur ram ka pek che u in thlen huna Lalpa hnena meia thil hlan, halral thil hlan emaw, thutiam hlen tura inthawina emaw, mahni duhthua thil hlan emaw, inkut hun bia emaw, ranrual zinga mi emaw, Beram rual zinga mi emaw a Lalpa tana rimtui siam tur emaw a inhlan hun chuan Lalpa hnena a thil hlan hlantu apiangin chhangphut thil hlan, chhangphut dip mi Efa hmun sawma thena hmun khat, hriak hin hmun lia thena hmun khata hmeh a hlan tur a ni. Tin, in tur thil hlanah uaiin hin hmun lia thena hmun khat, halral thil hlan emaw, inthawina emaw a hlannaah Beram no hming kimin inbuatsaih tur a ni. Tin, Beram pa ah chuan chhangphut thil hlan, chhangphut dip mi, Efa hmun sawma thena hmun hnih, hriak hin hmun thuma thena hmun khata hmeh inbuatsaih tur a ni. Tin, intur thil hlanah chuan Lalpa tana rimtuia uaiin hin hmun thuma thena hmun khat inhlan tur a ni. Halral thil hlanah emaw, thutiam hlen tura inthawina-ah emaw, Lalpa hnena remna thil hlanah emaw a bawngpa inbuatsaih hun chuan bawngpa chuan chhangphut thil hlan chhangphut dip mi Efa hmun sawma thena hmun thum hriak hin chanve a hmeh inhlan tur a ni. Tin, intur thil hlanah uaiin hin chanve Lalpa tana rimtui meia thil hlan inhlan tur a ni. Chutiang chuan bawngpa te, berampa te, Beram no a pa te, kel no te a hming kimin tih tur a ni. An tam dana zir zelin inbuatsaih ang a, an tam dan ang zel chuan inhlan tur a ni. Chumi rama piang zawng zawng chuan hetiang zel hian Lalpa tana rimtui meia thil hlan an hlan hunin an ti tur a ni. Tin, hnam dang mi inhnena khawsa thin emaw, tu pawh inhnena khawsa zel thin tur te emaw, Lalpa tana rimtui meia thil hlan hlan duh apiang chuan in tih ang takin an ti ve tur a ni. In thlahte thleng atan mipuite leh hnam dang in hnena awmte tan pawh dan ang khat chauh a awm tur a ni. Lalpa hmaah hnam dangte chu nangmahni ang chiah an ni ang. In tan leh in hnena hnam dang awmte tan dan thuhmun leh tih dan thuhmun khat chauh a awm ang ti rawh, tiin. Tin Lalpan Mosia a bia a, Israela thlahte bia la an hnenah, Heti hi a ni ang a, ka hruaina tur che u ram in va thlen a, chumi ram chhang in ei hun chuan Lalpa hnenah then thil hlan in hlan tur a ni. In chhang hmeh hmasak per zinga mi hlawm khat chu then thil hlanah in hlan tur a ni, hruia mi then thil hlanah in then angin in then tur a ni. In thlahte thlengin in chhe hmasak ber chu Lalpa hnena then thil hlan atan in hlan zel tur a ni. Tin heng thupek zawng zawng Lalpan Mosia hnena a sawi, Lalpan thu a pek tirh atanga in thlahte thleng atana Mosia hmanga thu a pek zawng zawng che u hi in pawm lova in bawhchhiat chuan hetiang hi a ni ang a, Pungkhawm hovin hre lova tihpalh a nih chuan Pungkhawm ho zawng zawng chuan halral thil hlan Lalpa tana rimtuia bawngtuai pakhat an hlan ang a, a dan pangai angin chhangphut thil hlan leh intur thil hlan nen sualthawi nan kelpa pakhat an hlan tel bawk tur a ni. Tin, puithiamin Israela thlah pungkhawm zawng zawng tan remna a siam ang a, ngaihdam an ni ang tihpalh a nih avang leh an thil hlan. Lalpa tana meia thil hlan leh an tihsual aia sual thawina an hlan tak avangin Israela thlah pungkhawm zawng zawng te chu ngaihdam an ni ang a, an zinga hnam dang awm te pawh mipui zawng zawngin an tihpalh a nih avangin. Tin mi inhre lova thil a tihsual chuan sual thawi nan kel nu pakhat kum khat mi a hlan tur a ni. Hre lova Lalpa hmaa tisualtu tan chuan puithiamin remna a siam tur a ni, tichuan ngaihdam a ni ang. Hre lova tisualtu tan, Israela thlah chu rama piangte tan leh hnam dang mi an zinga awmte tan pawh dan ang khat innei tur a ni. Amaherawh chu hre reng sia ti lui chu, chu rama piang emaw, hnam dang emaw pawh ni sela, Lalpa sawichhia a ni a. Chu mi chu a chipuite zinga ta tuithlar tur a ni. Lalpa thu chu a hmuh sit a, a thupek chu a bawhchhiat avangin chu mi chu tuithlar hlauh tur a ni a, a khawlohna chu a phur ang ti rawh, tiin. Israela thlahte thlalera an awm lai chuan mi pakhat, chawlhnia thingfawm hi an hmu a. A thingfawm hmutute chuan Mosia leh Arona leh mipuiho hnenah chuan an hruai a. Engtia tih tur nge tih la puan loh a nih avangin tan inah an khung a. Tin Lalpan Mosia hnenah, Chu mi chu tihhlum ngei ngei tur a ni. Daipawnah mipui zawng zawng chuan lungin an deng tur a ni, a ti a. Tichuan Lalpan Mosia thu a pek ang chuan mipui zawng zawng chuan daipawnah an hruai a, lungin an deng hlum ta a. Tin Lalpan Mosia a bia a, Israela thlahte hnenah an thlahte thlenga an puan hmawrah a fem siam tur leh a hmawr tin femah a dum pawl dah turin ti rawh. Chumi fem chu in en thin a, Lalpa thupek zawng zawng in hriat renga in zawm nan leh nawh chi zuara in awm thin anga in thinlung duh zawng leh in mit la zawng uma in awm loh nan leh ka thupek zawng zawng te chu in hriat renga in zawm a, in Pathian tana in thianghlim theih nan a ni. In Pathian ni tura Aigupta ram ata hruai chhuaktu che u Lalpa in Pathian ka ni, kei hi Lalpa in Pathian chu ka ni, tiin.